Episode masalama khan noksan rolan na khanin HP som apung pung sun kha apea tin safe zone zongin episode 1 cho atop ta ri ani kha episode 2 ran dan na chuan art le an covel hi lo infusion in art a chuan an covel chun lemmas 30% lai chu thleng ve to reng maya heta hian art le an covel hi an ang lawa leilama la player lang te chu ron langin demon an lo bai meka heta hian player te ni na chu kan hre thei ta assassin le rogue le art alien te an ni asin chu ron thlak lein mi pakhat chuan a boss ne na roland chungchang chu report alo pe meka roland chuan boss level monster a that ti chu ka hria lom ti in a boss chuan alo changa chuta chu pa bok chuan demon lord thar pen thu chu a hrit le chu demon lord thar chu a bui thlin ma nge ya tha angai ti te po chu report a pes le jela lord roland an min pui te chuanin olsam takin kan that thei don lom ti in a boss chu alo hrila chuta a boss chuan nia roland nen chuan olsam takin kan that thei nge yang alo ti ve boka lena mala roland humanity hope title chu phu a in te bak to lo ngei turani kathi don ani mo alo tia chuta ama ti hlau thong tur lekin ama chuan noksu alo ding rang to maya roland la hp chu allo em le hala noks chuan apun san pek chu in tu chuan a han ti le chuta roland la chuan hlau thong takin enge more he demon lord hian ka chunga hian tumana yang le alo ti sapa chuta roland bok chuan episode masalama atha sakta biliani phubalak sak nan a khut waya min om tir thei na tur chuan he pon san hi min in tir atum ani mo he pa hian vele thata min tha atum lo ani mo kalaka hian tik ana tum ani hi natuar lawa min tha ala atum om si lawa ti in angai pha chuanin nok chunga demon lord chuan aron attack ang te chuanin a han ngai to le ataka ero chuan nok chuan Ponson chu alo la pia HP alo em awang chuan chu nok chunga om demon lord lakatang chuan a chan chok thei don lo ti chu a in fereng sia thau thong chung chuan ala a por lisin a inta chu Ponson naran beginner help Ponson HP som nga phung chu alo nia alom lutuk chu akisuka nox la chuan kha chia kha ka nei alo ti ve le nen chuta roland bok chuan aril ru in min ti hlau thong han ngei nei atia heta he an chedong demon lord hian kan na hi in fiam nan min han sakani hi ala ti fama heta hian in riat thiam lo takin nox hi demon lord Help Ponson a in hu chuan roland chu a HP chu tlem te chu alo punga ma se ala tlem em thawni ani ang level sang tan chuan 50% pung lek chu a tlem em aten ani chuta roland chuan nok chu enge idu ati phong maya nok chuan nervous tak chung chuanin engten nge newbie safe zone hi ka hmu theiang alo tia chu thil rolenan a hriat chi chuan mak ati hle maya chuta nox bok chuan amak na ti bel cha tur chuanin low level combat ability la nei lo ho injur chhawna hun hi engten nge ka zon hmu theiang aron ti zom le ngala chuta roland chuan in tifing tokin ingai tuana ka hre thiam alo ti sapa chuan roland chuan safe zone chu a fula he demon lord hi future a ka hne tur ani a si a tin roland chuan a hupur ngang maya nox la chu anui khi ver ver maya roland
Rolen chuan tuna bai ai chuan ka him hi a poimo ri zawk tiin a hruai ta a eng pawh lo thleng se ka him tur hi ani ringot tiin Rolen chu a kal thauh thawa reilawng te nuat Rolen bok chuan humidity hope om chun kan sia tiin a hlau thawng tih chu a hriat reng mai a lehlamah la Inox chuan kalawme nice sky a ran tia Rolen pawh chuan a rilru te chuan an chedong dimon lot min lo nghak ro sep zun kan thlen hma chu hei hi higher up ho hmena ka report anga an ron zong chenga an thadang che atlo tia heta higher up ati ho hi ama aya level sang turanga yang adang episode tanga te pawh kan la hre chho zel tura pawh ngai la chuti lai tak chuan monster pakhat hi ron zuangin Rolen chuan olsam takin chu wild monster chu alo that hala a hnu reilo te a destructive demon monster level somli pahnih pathum hi an ron chhawk chuak lot mai a Rolen chu an ron bei ron hlep mai mahse Rolen chuan olsam takin alo that veka Rolen chuan inti thei tawkin ka HP lo pio mahse heng ho hi chuan min that ngai lawang alo tia nui sekin chuti lai chuan Nox chu hma a monster an mani ron zuan tu ang bok chuan Nox chu ron zuan lein Nox chu alo hlau thawng tawh ngei mai a Rolen lamah chuan a tlan chhia chutia Nox a tlan chhia Rolen an a hmu chuan ong a ti hle mai a chuta Nox chuan Rolen a ke chu manin Nox chuan min chan ro tiin a aw vak mai Rolen la chuan min thla ro alo ti ve chen boka ka chet thei lo hi eng tingi ka chanang che alo tia chutia a soi rual chiah chuan monster chuan ron zuan nin mahse level za le pakhat Rolen tan eng tham alo ni thei lo ve Voikas lasa alo da tha der mai Rolen chuan Nox chu enin mak chu ati ang reng khop mai a Nox la chu alo la lawm em khop mai a Rolen chuan kapula chuan i him zelang ani atia Rolen chuan Nox chu min thla te ka che thei lo ania atia Nox chuan sorry alo tia Rolen HP chu somnga chu a phai le tuai mai Noxin a inventory a han check le a chuta a hma a biliani thihna hmunah khan Nox chuan biliani ke cortege hi a ron la chhuak a Rolen chuan alo ei lo hle mai a Nox chuan a account hi tun thleng pawh hian engmah kalamhang thei chuang lo ani hi atia Nox hian kekawr te hak tum ani ngeng chuta biliani notebook an han en sak chule chutah chuan demon lot le biliani ho ne an in kiss lai te chu an chiar a Rolen chuan alo ei lo le hle mai a mahse Nox chuan alo hlim pui khop mai a not a chiar zawh chuan single ni hi a nuam ber mai atia tunah hi chuan dam khawchhuah hi a pawimawh ber mai a ti le bawka a inventory a en lai chuan Rolen chu wolf demon hoin an lo bei ron a Rolen chuan alo that veka chuti lai chu Nox chuan ron hmuhin ni khat khatah chuan Rolen anga
chak kala ni ve ang a ti a chutah an kaltumna hmun chu an lo thleng reng tawh mai a rulen chuan sawta saw safe zone chu a ti a knox chuan class school ani lawm ani a ti a episode 2 chu a zo lik ani.